Na ai khan rilru thianghlim a mawi tuk tin parai fak zai vul Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Character Study 55 na Jakob-a Alfaia fapa Isua zirtir tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Hei, tunlai chu ka aw a chhang deuh tlat mai a, duh angin a fiah tawk lo ang tih ka ring a. Tin, tukinah hian ka ni, ka ni rote i Lalsangzuali Sailo nauin min boral san a, ani hi tuktina devotion min lo ngaihthlak sak a. Chhungkaw group ah pawh a comment lo pe hmasa deuh ber zel thin a ni a, min fuih mawlh mawlh tu a ni a, nimin tlaiah zan tir lamah khanin lungphu chawlhin a kal thut mai a, min bar a khaihin ah min ti hamhaih viau mai. Zan inah hian kan bial chhung kohhran pakhat kum za. Tlinlawmna, Centenary pual leh Biakin thar hawnna hun kan hmang dawn a, thusawi tur ka nih avangin ruang pawh ka kil ve leh thei dawn lo a ni. A pawi hle mai a, engpawh ni sela khualzin mai kan nih zia a lang thar leh ta a nih hi. Pathian thu chanchin tha Mathai ziak bung sawm chang hnih leh changa inkar thu hi lo ngaithla ila. Tin, tirhkoh 12 te hming chu heng hi a ni. A hmasa berah chuan Simona, Petera an tih leh a unau Andria te, Zebedaia fapa Jakoba leh a unau Johana te, Filipa leh Bartholomaia te, Thoma leh chhiahkhawntu Mathaia te, Alfaia fapa Jakoba leh Thadaia te, Kanaana mi Simona leh a mantirtu Juda Iskariota te hi. Chung 12 te chu Isua'n a tir chhuak a. An hnenah heti hian thu a pe a, Jentail te kawngah kal suh ula, Samari mite khua reng rengah pawh lut suh ang che u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Lal Isua zirtirte zingah hian Johana pahnih an awm a, pakhat zawk chu kan zir tawh kha a ni a, Zebediah fapa Jakoba, Johana unaupa kha a ni. Tuna kan zir tur Jakob-a hi chu Alfaia fapa zawk a ni a, a hming hi Greek tawngin Iokobos an ti a, Hebrai tawnga Yokob tih atanga lak niin a awmzia chu bumtua, says by the hill, tihna a ni. Isua zirtirte zinga mi Mathaia kha Levia, Alfaia fapa tia koh a nih avangin Jakob-a hi Mathaia unaupa a nih mai hmel a, a chhan chu an pate hmingah hian Levia tih ve ve a nih avangin Lal Isua'n zirtir a kohte zinga unau awm thinte ang hianin anni pawh unau a nih ngei rin a ni. Lal Isua zirtirte hming an ziah apiangin a pakuanaah Jakob-a hming hi an tarlang kher thin a. Thuthlung tharah hian a hming leh Isua zirtirte zinga mi a nih thu bak a chanchin mumal taka ziah hmuh tur a awm lem lo va, mi tangkai mi biru ni si a ni deuh ber mai awm e. Eizawnna kawng thuah chuan sangha mantu an nih rin a ni a. Sangha mana eizawng leh mi taima leh tul tak a ni a, chutih mek lai chuan a unaupa Mathaia erawh Rom sawrkar thawhpui an tax commissioner a ni hlauh thung a, unau inang lo tak zawng an lo ni thin ngei mai. Chutianga a Juda hnam ang chu sawi loh. Unau inkar pawha Rom sorkar leh an politics thlir dan inang lo, inperhsan tak unau lo ni mah sela. Lal Isua ke bulah erawh chuan unau ngaihdan inang lo pawh huang khatah an awm ho leh dial dial a, Rawng an bawl ho leh dial dial mai te hi a van mawi em! A ropui khawp mai ti rawh u. Lal Isua hian remna lal a nihna mawi takin anni unau kaltlang hian min hmuh thar tir leh a ni. Khang te kha Jakob-a chanchin kan hmuh theih chin te lo ni leh ta sela, hetiang hian kawng liin a nun atanga zir tur kan hmuh ang ang te han ngaithla zui leh ta ila. A pakhatnaah chuan a Lalpa tana rinawm tih hi a ni. Jakob-a hi a Lalpa tana rinawm khawp mai. Lal Isua chanchin tha hrila tih duh dahna an tawh chhoh mawlh mawlh lai khan Isua tana rinawm tlat a. Chu chauh a ni lo, Lal Isua thupek awiin chanchin tha hrilin a vak a vak mai a ni. A chanchin an sawi zel danah chuan chanchin tha hrila a vah vel laiin an man a. Setanan Lal Isua kawng thuma a thlem a, zuang thla tura a tihna hmun Jerusalem biakin chhip zum atang ngei mai an paih thla a. A thih nghal mai lo avangin lungin an deng zui a. A la thih mai lo avangin an vaw leh a, an la duh tawk mai lo, a la thih mai lo avangin thing zaiin an zai hlum thak a ni. A van tuar nasa em ti rawh u. Lal Isua kha phatsan mai se a zalen ni mai tur. Mahse, ram tha leh zual zawngtute zinga mi a nih tawh avangin A rinna leh Krista chanchin tha avanga thih kha a thlang ngam tlat mai a, a chhan chu vana atan lawmman a awm hnem a ni tih a hriat vang a ni. A pahnihnaah chuan a inpekna hi a fak awmin a ropui a, entawn atana a mawi leh hlein ka hria. Kan sawi tak ang khan a nun kha a Lalpa tan a ris a, a huaisen vang chu a ni ngawt thei lo. A Lalpa tan a inpe bur mai a kha vang zawk khan niin a lang a. A nun zawng zawng a Lalpa tan a pek avangin a nun pumpui kha Lalpa tana a risk ngam a ni. A van fakawm em. Keini hian kan entawn zo angem aw? Engemaw chhe te te avangin kan han inhmang ve dek dek te hi A kan ti ta va, kan lungawi lo va, kan ti tha lo leh kan ti tha duh lo leh mai thin a ni lawm ni kha ti rawh u. Mihring chak lo te kan ni a, Jakob-a erawh a inpekna hi a ropui khawp mai. A pathumna chuan a nun a tlawm tih hi kan entawn atana ka han dah tel leh duh bawk a. A nun a tlawm a, midang ang pawhin thawm a nei ve vut vut lem lo va. A nunna nghet cher thung a, sawi duah lo mah se thih thlenga Lalpa tana tuarna kawng hrang hrang zawh a, thlarau bo te man tura theihtawp chu a tal hah reng mi a ni a. A thlarau mi em em a, sermon kal thei an tih ang kha a ni ngawt mai. Mi tlawm te hi chu an ngainat awm a, an chanchin te hi a ngaihnawmin mi hian hneh em em thin a ni, zir tur kan va ngah em. A tawp berah chuan inpumkhatna a ngai pawimawh tih hi a ni. Jakob-a nun leh a chanchin biru takah hian hai chhuah tur thil tam tak a awm ngeiin a rinawm a, kan hriat chin te a tlem avangin kan hai pawp zo lo tih erawh a chiang a ni. Zirtir dang 11 te nen Isua an zui ho kha a ni a, mi chuhhel mi emaw, Mi ti phut phut chi emaw a ni lo tih a chiang a, a nun tlawm tak avang khan a ngainat awm a, zirtir dangte nen harsatna an nei lo. Zirtir dang Lal Isua a zuipuite nen pawh khanin an inkarah han inbakkaihna leh harsatna engmah an nei lem lo. An zinga rawng a bawl ve te kha nuam a ti a, an inlaichinna tha tak mai te kha a hmuhnawmin an chanchin pawh a ti ngaihnawmtu a ni a, an nun leh an inpumkhatna kha entawn atan a van mawi em. A hming hi thuthlung tharah hian Jakob-a tiin dah a ni a, mahse sap tawngin James tiin an dah avangin Bible-a kan hmuh ang hian an koh tel thin avangin Jakob-a lehkhathawn tih pawh hi Hahdam takin he Lal Isua zirtir Jakob-a lehkhathawn ngei hi a ni ang tih hi kan rin a tha awm e. Khangte kha kan zir theih chin te lo ni leh ta sela, Lal Isua zirtirte zingah chuan Juda Iskariota chanchin chiah kan hma bak ta a. Ani chanchin hi a ngaihnawm leh viau dawn a ni. Khang te kha lo ni leh ta se la, Lalpan kan za tana thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah hian i chhiahhlawh i zirtir te chanchin atanga zirlai kan neih ang te zir zelin Jakob-a chanchin kan lo zir leh ta a. He character study tawi te kaltlang hian kan hnenah thu sawiin min pawlna hmanrua tana hei thuchah hi mal min sawmsak leh ang che. Lalpa, tukinah hian kan rawn hnaih thar leh che a, nang pawhin min rawn hnaih la kan lam lo hawi ang che. Vawiinah hian a tharin kan hmangaih che a, Lalpa hmangaih zual zel che pawh kan duh, min tanpui la min hruai la, i khawngaihna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se, ni le nuam leh vek u le.